Chanchin Tha Mathaia ziak bungkua chang 35 atangin i lo ngaihthla ang. Isuan mipui a lainat. Isuan mipui a lainat. Tin Isua chuan an inkhawmna inah te zirtirin ram chanchin tha chu hrilhin damlohna tinreng leh natna tinreng te tidamin khawlian leh khawte Khawte te zawng zawng a fang zel a, Pathian thu pakhat hi mak deuh chu Isua hian mi a lainat, Isua reng Isua character pui lutuk chu mi reng reng hi a hmangaih vek, a lainat vek. Zaninah hian Isua'n a hmangaih theih tawh loh Thil tisual lian tham deuh, inchhir ngawih ngawih, Pathian pawn min ngaidam tawh lawng lo ti kan awm em? Zanin ahin Isua chuan a lainat a ni. Ka chhir bak chiah phei kha chuan mipuite kha a hmu a, vengtu nei lo beram angin a hmu a, a khawngaih a ni. Chu chu kan Isua hi a ni a. Tah chuan helai kan chhiar chu inkhawmna inah zirtirin ram chanchin tha sawi a, dam lohna tinreng a ti dam a ni. Isua hi tinreng damdawi a ni. Tin, Psalm 84 chang 10, I biak inhung chhung kawt laia ni khat awm hi ni sangkhat aina tha zawk si a. Suahsualna puan inte a awm ai chuan kan Pathian ina kawngkhar vengtu nih pawh ka duh zawk a ni. Mi hian inkhawm that zia hi an lo hmu nasa hle a ni ka ring a. Sualsualna puan in khawi laia maw awm ai chuan biakin chawkidar nih pawh ka duh zawk a ti na a ni. Mi hian Pathian biakin chanchin an lo chhui nasa a, an lo duh thawk hle thin a ni. Thu kan chhiar te Lalpan kan tan mal min sawm sak rawh se. Amen. An sawi tak ang khan Kohhrana inhman leh Isua neitu hlutna i zaninah tawi te te a han ngaihtuah ho kha kan chak deuh a ni. A chang chuan KTP a inhman hi sawt lo, hahthlawn ni deuh tlata inhriat chang in nei ve tawh em ka hre lo va, zirna a tibuai, kan eizawnna tur tibuai ang lek lek a han ngaih chang te a awm a. Tin mi an mut thlawrh thlawrh laia lo inham buai a, a hnatlang deuh rei deuh deuh a pickle lo siam te hi a chang chuan mawl fal deuh nia han inhriat hi a awm ve thin a ni. Kei pawh ka inhman ve lai khan a chang chuan a kan a deuh chu ni hi mawle. Nupui ten zanin chu chhuak lo mai rawh, thli thaw nasa lutuk an tih pawn kha ban kha lo vuan mai rawh tih te khan kan han chhuahsan a, a a thlak deuh mah mai em u tih te kha ka ngaihtuah thin a, ih a tul lo ah hian kan lo ti lutuk em tih te ka ngaihtuah thin a, tih sual te chet sual te pawh kan ngah a, KTP avanga zahna te KTP vanga chet sualna te hi ih in nei tawh thin in ka ring a, keipawh KTP vang hian ka che sual zing ve em em a, zangkhat phei chu U Ngengpuiin ṭan a chair a, thawhlawm hlan turin kan sawm anga min tia, min sawm nghal emaw ka tia, ka chhuak nghal a engmah ngaihtuah loin thu dang puan tur kha lo la ngah nasa mai a, tah hian ka ding char char a, anin a puang char char a, chumi zan chu inkhawm a rei duh khawp mai a. Ka tiang khan hei KTP vanga han hming chhiat na te eng emaw kan nei fo mai thei a ni. Mahsela tun hnua ka nun khaikhawmna nia ka hriat chu chung zawng zawnga ka hring nuna keimah tea ka tih fuh ve riau nia ka hriat chu Kohhran leh KTP ah ka inhmang ve tlat hi ka tih fuh ber ni ta hian ka hria nih chu. Thiam lo chung chung leh inzir ve tawk tawk a ka tih te thu ka sawi a, ka tui lutuk nge ka tui lo lutuk ka hre lo a, tawngtai te ka theih ngel a ka chhuk daih a, chutiang vel chuan bul kan lo tan thin i chu. Tin hnatlanna kan hnatlang nasa ve thei khawp mai a, hei nangni pawhin la hnatlang vein ka ring a, Vawikhat chu bawng ek kan thiar a, a hahthlak lutuk a pangpar nen kan thiar nasa lutuk a, ka hah nasa lutuk a, bawng ek khurah te kan tla. Keini phei chu pil tur hian thuk lutuk a ngai lo leh nghal a, kan pil lo chauh mai a ni. Chutiang vel chu kan nia, chu mit tuma ka hah dan ka ngaihtuah chuan vawikhat kan hruaitute khan kal leh ang aw chu ti sela ka thih theih hi ka ring a ni chu. Chutiang khawp chuan A chauh thei a, tik hmun han sam te, khawro lai tik hmun sam te hi rapthlak tak mai nia turu. Tik hmun sam leh khuai ngal in zuk tir te hi i hnar a tliang duh khawp mai, hmui te tu vu a hei a fim vek thei ni chu, hmui zawng zawng te hi chutiang vel te chu hring nunah lo tawn theih. Mahsela chutiang kara Lal Isua zui hi Isua neih hi a lo la fuh ber kan dam rei telh telh a chu chu kan nun ti hlutu niin ka hria. Zanin ah pawh chung chu tlem te te han sawi ka duh a. Enge KTP a kan inman hi a hlutna, enge a thatna? Pakhatna chuan Kohhran leh KTP a kan inman hi chu a that em em na chu pawl zawng zawngah a tha lawr lak a ni. Kan ramah hian pawl tha deuh deuh a tam lutuk a nih chu. Yma te, Association hrang hrang te hi a tha lutuk. Kan inhmang zel ang. Amah erawh chu KTP leh Kohhran hi chu Krista thisena din a nih avangin he pawl atang hian vanram kan kal dawn a ni. Chuvangin inkhawm hram hram, lo ti hram hram hi a lo lu khawp mai a, chumi pawla i inziak lut a, Mizorama pawl lian ber a i tel avang pawh hian zanin ain lawmna tham a awm a nih chu. He pawl bawk hian, he kohhran atang bawk hian vanram kan kal dawn a nih chu. Cyprian a phei chuan a sawi uar deuh nge ka hre lo a, a tha hi ti lutuk a, kohhran hi nu atan nei lo chuan Pathian hi pa a nei thei lo ang tih khawpin kohhran kha lo ngai lu nih chu. Chu chu KTP a kan inhman a a that em em na chu a ni. Tin, miten an sawi thin a, hei Pathian awm ring lo te, kei chuan kan awm loin ka ring a, Pathian awm ring lo hi an awm ve zeuh zeuh a, Amaherawh chu nangmahni pawhin ni mai thei a, vawi ni khat tal hi chu Pathian hi in ringhlel ve mai thei ni tur. I tun ram Kristian tlangau chhuakah khan Kristian 150 vel bawr hian a tiin ka hria. 150 vel bawr hian tum khat tal chu Pathian awm rinhlelhna, rinlohna ni loin rinhlelhna hi an nei ve a ni te ni. Chuvangin i nuna thil eng emaw lo thlen tan Pathian i awm leh lo mai ang a, a ni lo thei mai engem tih i ngaihtuahna kan lo nei tawh mai thei turu. Mahsela mak deuh chu hei Kohhran Committee ah te Committee peng hrang hrangah in ka tel nem ve tan ve deuh a, tah chuan mak ka ti em em chu Kohhran hi a tha nih ka rinna chu mi chhiatna tur hi kan la rel ngai lo reng reng. Chu mite chu i vuang u tih te kan la rel ngai lo reng. Mi hi engtin nge an that ang? Mi hi engtin nge chhandamin an awm ang? Min engtin nge malsawmna an nei ang? Damlo saw engtin nge dam thei ang? An ni tli tlemin an an chet a peh deuh a, i sumin i pui ang u. Kohhran ina kan thu rel lo that theih dan hi ka ngaihtuah thin a maw? Chuvangin Kohhran a inhman hi chu a hlu. Chu chuan min ti hlu hian ka hre tlat mai nih chu. Chuvangin branch hruaitu kan awm a, group hruaitu ho zawng zawng te, eh khang ho zawng zawng te kha in committee a in thurel kha ngaihtuah ula, he pawl hi chu a van tha turu, a van fuh, mi thatna tur, Pathian ram zauhna tur, remna siamna tur, tunah pawh tantuina rawn chhiar kha kan hmuin ka ring a, Kohhran moral chuan in hmangaih tawnna ngawt lo chu tumah engmah va su tite rawn chhiar kha nia. Chuvangin hmangaihna ringawt mai chanchin kan han sawi hi KTP leh Kohhran in hman hi chu a hlu tawp a ni mai. Chu chu van hawlh pawl a ni vangin a tangkai a ni. Tin, he Kohhran hmang tang hian vanram kan kal dawn a ni. He Kohhran atangin vanram kan kal dawn. Chhandamna chungchang ka sawi chak khawp mai a, mahse zanin ah hian sawi tam ka tum lo va. Isua Krista hi lal leh chhandam tuai pawm a, i tawngtai a, i bia a, I thei ang angin chak lo chung chunga rawng i bawl chuan Lal Isua khawngaihna Beram no thisen zarah vanram i kal ang. Zanin i inring leh lem aw ka ti a, Kristian tunlai em Mizo hian thil tih hi kan bel a, e nakinah a chhuak leh em lo tur a ngai tel a, e nimin class ah pawh ka sawi chu Hei class ah ka sawi a UPC te pawh an lo awm ve a, kan UPC unau te in awm pawn pawi lo ti lo lutuk la ka sawi sel dawn lo chu a ka ti a. UPC ho ka ngaihsan thin zia ka sawi ang chu maw. Isua hi an inti Pathian bik em em ang kawngka lu chungah pawhin Isua hi Pathian a ni an ti deuh kher zel ni chu. Chuvang a inti neitu bik an ngaihsan awm hi ka ti thin a. Mahse thawkhat lai debate vel atang khan a Isua hi min chhandam zo chiah lo. Plus water a ngai an ti deuh tlat mai kha ka lo ui pui deuh nih chu. Isua hian min chhan dam lo a cross ler ah plus water an ti deuh a. Baptisma khan sawi deuh lek a, kha kha nakinah an insawi fiah ve hret chu ngai mai thei a ka hre lo a. Isua hian Tetelestai a kin ta, it is finished, accomplished a tih khan i sualna zawng zawng, i nihna zawng zawng hi ka lensak tawh che, ka chhandam che min tihna a ni. Chuvangin zan inah hian i thil tih vanga chhandam i ni lo, zu i ngei avanga chhandam i ni lo, drugs tih avanga i ngei avanga chhandam i ni lo, Isua thisen vanga chhandam i nia. Chu chhandamna hmu chhiaktute chuan sual kan kalsan thin zawk. Chulai chu nakinah i in lo sawi zawm dawn nia. Maw i thil tih vanga chhandam i nih chuan Isua lo kal a ngai lo. Mi Presbyterian hian kan sawina pawh UPC ang deuh chiah hian Isuan min chhandam plus thil tih kan ti thin nih chu. I thil tihna zir loh chuan vanram i kal dawn lo kan tia. Chulai chu tlemin kan sawi strong ve a, plus water ang deuh che khan plus thil tih kan ti thin i. Zanina kan sawi duh chu chhandamna chuan Pathian hmangaihna chu ropui lutuk a maw? I duh a, i pawm a, i bia nih chuan Lal Isua Krista zarah khawngaihna avangin Pathian zawkin a chhandam che. Chuan thil chu chhandamna leh khawngaihna chu i hrefiah tulh tulh ang a, thil sual hi tih phal chi ni lo tih i hmu thung ang. Kan hrethiam ang tiru. Thil ti avanga chhandam i ni lova, amaherawh chu i khawngaihna avanga chhandam ni vangin thil tha ti atan Krista hi chuan siam in i awm ta zawk a ni. Chuvangin zan inah hian kan sawi duh chu tunlai Setanan min bumna em em chu thalai zingah piangthar ka inti chiah ngam lo. Mahse hremhmun tla tur chuan ka inngai ngam chiah lo tih vawl bawr hi kan kat nuk mai nih chu. Chulai karah chuan kan rilruang zanin ah hian i decision making atana pawimawh em em chu zanin ah hian kan sawi duh chu i sualna zawng zawng chu cross ah Isua ah Pathian in a en tawh nangmah en lo che. Aw Isuan a tuarna hi a en sak daih tawh che a chu chu ni entir nan thuthlung luiah khan beram no thisen kha beram te tawh beram te beram nei zo lo khan thu ro te parva te khan vak keng a nih chu Tah chuan parva hmel hem lo sawisel bo kha an lo dap a, an lo check a, chu chu sual tawi nan an hmang a, a kengtu an check lo. I hrethiam em? A kengtu an check lo, an ken zawk beram te, parva te kha an check a, chu chu a lo thianghlim chuan an talh a, i sual ngaihdam a ni an ti. Zaninah pawh hian nangmah hi Lalpan a check lo che. A check zawk chu Krista ah i sualna a bel a. Krista ah i sualna a bel a. Helaia parva kengtu pawh kha khawmaw nang zawk ka lo dap teng che min ti thut ti ve thut che chu buai ve ve an awm ang. Then chu ke bai tan sual thawina a hlan theih loh. Habal tawh tan sual thawina a hlan theih loh. Zaninah hian chuvang chuan piang sual te nalh deuh tan lo te, maw nang chu i pian a nalh lo, i pian kha a thum thum i, a dar thum thum, a kawng thum thum, a mawngbawr thum thum, sual thawi nan i tlak loh, i ke zungpui a lian lutuk. Pian an en anga tling lo fe fe tur kan tam ang tiraw? Mahse kan pian emaw kan nih phung lam kha Pathian kan en lo nih chu. Beram no kha en a, maw? Hetah parva khan en a, tichuan amah a kengtu ke bai pawh ni rawh se, mitdel pawh ni rawh se, misual pawh ni rawh se, natna khirh tak vei pawh ni rawh se, ber helai a thil hlan mang khan a thianghlim ta a ni. Zaninah hian Pathian hmangaihna chuan sual kai lo beram no thisen hmangin a tlan che a. Chuvangin ka inring chiah lo ti suh, indap suh. Sual a mahse Setana chuan maw chu chu i tihsual kha a bum che, Setana chuan a bum dawn che, i tling lo, i tling lo, chutiang chu i ni tih a hrilh ang che. Chuta i lo hrilh ngei ngei tur chu, ni lo Setan, kei chu ka tling lo, mahse ka aiin beram no thisen thianghlim ka tan a far tawh, thiam ka chang tawh tih lo hrilh rawh. Zanin an confi rawh. Chuvang chuan beram no zarai thianghlim A nih chuan thil sual ti pawi vak lo a va ni mai awm ve. A ruih leh thei nih chu. Ti vel kha kan lo awm ang tih erawh chu ka lo khawp mai. Khawngaihna erawh chu misuse loh tur a ni. Khawngaihna hi misuse loh tur a ni. Maw a pan min ngaidam bawk a khawnge rui leh lawk mai tiang ti la ti ti la chu a khawng tho tho ang che. Min thunun thin chu mite chu. Aw, Pathian hmangaihna in min thunun thin. Chumi thleng lo chuan chu khawngaihna chu ente tling lo kan inti tiraw? Kei ngei pawh hi ka tling lo nasa lutuk a nih chu. Chu khawngaihna chu kan hmuh vangin amah kan fak lo thei lo a nih chu. Amah kan chawimawi lo thei ta lo nih chu. Chuvangin Pathian khawngaihna in i nihna dik tak a hmuh che chuan maw sual lam awn a har telh telh ang a, Pathian tan that i duh tulh tulh ang. Chu chhandamna chu KTP kal tlangin, Kohhran ho kal tlangin Lalpan min hrilh thin a, chuvangin Kohhrana inhman hi a hlu khawp mai. Zaninah pawh confi deuhin haw rawh. Maw? Inah pawh an lo an lo zawn a piang thar em ti chuan thar e le. I thin chhe ropui sia an lo ti leh dawn. Nia ti mai rawh. Mahse min ngaidam tho ti tur. Maw? I bialpan piang thar mi zanin chu i va danglam ve thar e le. I ler ropui sia. Nia ti leh mai rawh. Ler ve bawk ang chu. Tiraw ler te hi sual ni lo mahse aids loh tur ni maw chuvangin heng zawng zawngah hian Krista zara i tlinna in mul a chulo chuan i tling ngai lo ang chu khawngaihna chu zaninah hian i tan a ni Pathian chu maw sualna Pathian a ni lo Pathian kan hmuh dan hi kan change angai Mizoin tlemin kan change angai Pathian hi zah tur hlauh tur kan sual min en thla deuh kur nia hriatna hi a awm duh khawp mai tru ti sual deuh chuan kan han tawngtai pawh hian khitah awm ang deuh hian kan ngai a min hmu chiang mai te hi khan han ti ru vel a chu lam a ni lo Pathian character hi zanin a kan sawi chak chu maw Pathian character ropui ber chu hmangaihna a ni hmangaihna a ni tawp mai ni chu chuvang chuan a lal puan a hlip a maw a lal lukhum a paihthla a maw a thu neihna zawng zawng kalsanin kei leh nang leh keimah angin khawvelah lo kal duh hmangaihna a ni chu chuan i sual a chang lo che I that zia zaninah pawh hian maw i laka Pathian lungawi dan tur ngaihtuah rawh. I rawn chhu ringawt pawh i Lalpa lungawi nih chu. I inkhawm ringawt i Lalpa lungawi. Chu chu mak ve deuh chu Pathian lungawi dan tur tun Pathian hi hmasa tun Pathian in lo hmasa kal ta khan ka ngaihtuah chhuak ve nih chu. Hei a hmingin bial secretary ah ka awm ve a tah hian ka thu ve a kan fapa hi a te ber hi bial chair bial zai pawl an la ve anih chu an lak lai an lak tih pawn ngati an lak le tih hi kan zawhna awm a ni a zai thiam lo ropui sia a hmel lah chu a kai rual ve ang reng fu bawk sia hei ah a hmu nuam a nuiin tiang chi ang type kha ni chu maw chutiang te chu nia a pian te pawh hi a pian perek kan tiang chi a zen zai mai a chutiang vel chu nia bathroom a a zai kan ngaihthlak te hei naupang ang chi bathroom a la zai ngek ngek bathroom singer kan tih chi hi nia mahse bial zai pawh han la ve tlat mai ni chu An lak tir pawn hei kan rilru chuan kan lawm rualin kan nuih kha za ve deuh ni chu engtin an lak ve ringawt leng an tia khawngaihna a niin kan hria. Tichuan tah hian ka thu a, tah hian bial zai pawh khan rawn zai ve ta ni chu mi zingah khan a rawn tel ve a, an zingah kha chuan ka rin dan hian a thiam lo ber chu ni ang em aw ka tia. Mahse mi zingah khan tel ve a, tah chuan ka lo en a, Pa lung hi a awi ngawih ngawih mai nih chu. Ka fapa kha ka lo chhuang lutuk a nih chu. Mi aiin a thiam pawh a ni lo. Chu ka inah pawh a thiam kan a thiam lo han ti em chu hre awm anga a thiam kan ti nasa lutuk lo deuh a. Tah chuan mahse mi rual khan a ti ve tlat mai nih chu. Kan sawi na tak chu mi chungah kan leng thei lo nih pawn Lalpa kan fak a mi tiang kan tih hian pa lung a awi tlat mai nih chu. Ka fapa kha chu keimah pawh hi ka chhuang vak lo nia turu chhuan loh deuh dan tur te pawh a la awm mai thei a mahse kan sawi nalh vel ni kha maw tiang vel kha nia a ngo dan a hang a kan tiang deuh lek chi maw tiang deuh kha ni ve a chutiang chu chu mahse ente chutiang hmel pawh chu lo ni mahse pa lung a awi Enga tinge kan chuan ka fapa ni tlat a, thil tha pakhat a tih khan ka lung a awi nih chu. Chuta ka hmuh chuah chu maw, zaninah hian i inkhawm hian i nu leh pa te lung a awi a, Lalpa lung pe chu van awi dawn tih hi ka ngaihtuah nih chu. Chuvang chuan Pathian hi en thlatu che a ni lo va, Pathian hi i laka lung awi thin Pathian, thil te tham te i tih pawh lawm em em thin Pathian zawk hi lo nia. Chuvangin zaninah i Pathian kan hriat dana hi chang che a ni lo. Aw, khuang kan vuah te, hla hril te, kan inkhawm kan han zai te hi maw? I lakah Lalpa lungawi thei lutuk. Chuvangin Lalpa i kal mai mai te hi Lalpa ka lakah i lungawi tiraw te hi tih ve fo tur ni. Hmanzang khan min hmu em te tih tih lo tur nia. Maw i thil tih that mang zawk hian Pathiana i lawmna hi hrilh hrilh rawh. A tak takah chuan enteh i fel hi tam zawk daih lawm. Tiraw kan fel hi tam zawk daih. Kan that lohna pakhat te hi Setanan tian a rawn ti lian thin. Chuvangin khawngaihna avanga chhandam i ni confi rawh. Maw Pathian duh lo a i awm palh te chu tlem te a ni. I awm apiangin tan i thinlungah na zawk a awm thin tiraw? Chungte chu i pian thar vang vek a nih kha. Chuvangin Pathian i hriat dan hi Pathian hi aw kan sawi belh chak lawk chu Pathian hi a nih leh engtin nge chutiang anga min hmangaih chu engtin nge ka hmangaih ang? Jakob-a bungli chang riatah chuan Pathian hnaih rawh ti chuan an hnaih ang cheu. Pathian hi Tunlai chuan kan hriat duh chu Pathian hi zu in emaw hemi ka sual tih lak chu min chhandam a ni lo. Chu aia ril zawka Lalpana chhandamna te chu Pathian thianghlim nena inzawmna chat tawh Krista hmangin suihzawm kan ni. Relationship a ni piantharna hi. Aw, piantharna hi relationship a ni. Chuvangin Pathian nen engtin nge relationship kan nei ang? Inngaihzawn ang hi ni mai. Ngaihzawng nei vek tawh te kan ni mai thei a. Then chu hnawl leh tawh te pawh kan ni maithei a, chi hrang hrangin hei a kan awm maithei a, kei kan sawi thin a, kum 40 i tin pawha hmangaihtu che pakhat mai tawng lo ni chuan in entir ngei ngei tur ni kan ti a ni maw, in entir e doctor mian en chiang teh khawilai mawin fel famkim lohna a awm a ni ang tih tur a ni an ti a ni. Chu chu hmangaihna hi kan sawi duh chu relationship a ni. Zenge pawh hei i kei chu lak thang ka ni vai sawi pawh ka sawi thiam hi ka ring tlat mai ni chu maw. Hei pute te chuan tuna kan nu pawh hi kan a hawi em lo ang chu maw. Tuna kan nu pawh hu ka student a nia. I hei class lak lai min lo mil min lo mil mel thin a chuan tum aiin nupui ka nei hma pha ni chu. Lak hma lutuk hi buai thlak ve khawp mai. Maw student te khan lo ni ve a. Chuan chu relationship a nia min lo min lo mil ta. Chuvangin relationship ah chuan zai Pathian engtin nge i hmangaih ang. Vanram kal tur si ka va hmangaih lo ve tih zawh nei nei ka ring a ni. Chuta Pathian in hmangaihna tur kawng pawimawh deuh chu maw nula kan try re rengin tuman zan khat lenna ka innei mai dawn mi kan ti ngai lo tiraw va ti teh mawl mi an ti meng maw ka duh lutuk che te kan ti ngai lo tiraw kan va text phawt an lawmi kha hmuh hma khan tiraw single em kan tia pakhatin gale lo tia chuan reh deuh vang vang ah yes an ti Chutah kan va text leh a, ka thin lai che an ti a. Pakhat khan aw kei pawh ka lung lai che a rawn ti a tikhan kan va leng ta a ni tiraw, thian mahni pawn kan la leng ngam lo, thian te kan la sawm. Chutah kan thingpui kha min rawn pe thlum deuh bik ngei maw, kan thingpui khan thlum deuh bik ngei a, haw kawngah lung kan han chhuih pawp a, engmah la i hrem ang si lo kan han ti tan vel ta chu. Chuan kan inhnaih telh telh a, tichuan thutthleng fit rukah chuan fit khatah kan inhnawh ta a nih chu. Relationship a ni. Pathian in hmangaihna pawh hi kan sawi duh chu zanin ah ka hmangaih chet pawh tih la i la hmangaih kher lo ang, mahse try rawh. Ti lai te kha a nih chu, hrethiam em? Try rawh, Lalpa hi try rawh, Lalpa ka hmangaih che, ka nihna ang angin min pawm duh a, I fa ka ni duh ni aw, nangmah hmangaih hi ka duh tu sam ber an tih hrilh hrilh la, chutah i kawm i kawm chuan Pathian hmangaihna a zuna i uai anga, a tel loin i awm thei lo vang a, nun tha ber i lo nei tawh ang. Chu chu Pathian hmangaihna tura pawimawh lutuk chu a ni. Ngaihzawng kan nei ang chen relationship a nia, Pathian hi relate tur a ni. Chuta tana pawimawh deuh mai chu Bible chhiar hi ni. Hei hi Pathian aw, hei love story bu nia, Bible hi chhiar tam tur a ni. Zaninah hian thalai pawl te inchhiar nasa in ka ring a, lo chhiar tam ula, i chhiar peih lo nih pawn, i chhiar taima lo nih pawn mi status tal branch in an siam tal hi chhiar ve hrim hrim rawh. Aw, chu chu Pathian thu chhiarna vek tho nia thal tuk a ni aw, tiraw? Hemi hi a hranpa i keu hman lo a, i keu peih lo nih pawhin chhiar hrim hrim rawh. A dawt leh chu pawh i la peih lo chuan hei hi i lukham bulah mutpui ve hrim hrim rawh. Thlamuanna, hei hi a chan chu a nung, a tak. Aw, chu tiang anga thil a ti thei nih chuan i chhiar phei chuan i nunah hian thil a va ti thei nasa dawn em. Hmanzanah hmeichhe pakhat reels a ka en chu. Hei Bible in hmu em? An ti a, Aw hmu e. Maw? This Holy Bible change my whole life. He Bible hian ka nun zawng zawng a thlak danglam asin an ti. I nuna i duh lo a awm em? I nuna tangkai lo a awm em? Mamawh i nei em? He tinreng damdawi Pathian aw hi ngaithla nasa la, chhiar nasa la tah chuan nunna a awm a ni. Aw, chu chu niang. Chumi ni loh chuan vanram chu i kal ve tho vang a, mahse he khawvel hian i buai thei ngawt ang. Covid a leng leh tawh, awi mask i ti leh nghal ringawt ang. I buai thil thlengah hian i buai buai ang. I nunna Krista thu ruk a nihnaah hian zan inah hian Pathian thu i hriat tam loh chuan i buai fo thin ang. Chu chu KTPC grade kan ti. Aw, KTPC grade. Tah chuan vanram chu an kal tho ang. Mahsela, Bible-ah hian thlamuanna tham i chhiar loh chuan maw, mang an laia tanpui var tu nai reng a ni tih te hi i lo chhiar ve ngai lo chuan e, a lo awm lo tih tinga i buaina kha midangah i pun i pun mai ang. Chuvangin hetah hian thlamuanna hi a taka chang turin Bible kawm nasa la, tah chuan nunna a awm a, tah hian thil tih theihna a awm a ni. Maw, Hebrai bungli chang sawm pahniah chuan Pathian tu hi an nung a ti. Zaninah pawh hian malsawmna kan lan dawn cheu a, Pathian thu an nung leh dawn nih chu. A nung a tak. Kristian te hian kan hman uar ngai hei hi. Hei hi haw u, thalai te hian chhiar nasa ila maw, zak zeh ila, hei hi keng tam ro in lak class nan hmang hmang ang u. A Kristian zawk te hian kan an kenpui kan ak ru deuh zo reng. Chu lam a ni lo. Tiraw, hei hi chhuan tur a ni. Bible thar deuh deuh te ken lo tur awr fup te hi a mawi zawk. Maw i Bible han phek dawn a la in char te hi i Bible hian a lo awm ange aw. A lo la in char vel ange. Maw tin common lo deuh tunah Zephaniah i lo chhiar ang an ti pianga zawn awlna phek ziah i ni vaih chuan i dinhmun hi a sang lutuk lo tihna pawh a ni thei ang. Ro Bible an ti piangah khawnge zun ulna bih duk duk zel. Heng ang hi Kristian chak tak ni a har deuh. Chuvangin haw u Lalpa in ti chak turin hei hi kan nunna bu hi i hmang uar ang u. Umm chu chu a pawimawh khawp mai. Tin, Pathian thu thawn chhuaktu ni hi a tha khawp mai. Maw status te hi siam nasa ve rawh. Min engmah ni si lo an tih chu pawn nia hetiangah tal ka nih ve loh chuan tih ve tlat tur a ni. Maw? Chuvangin inthlahrung suh, buai suh, Pathian thu chawn darhtuah Pathian ambassador ah ṭan tum rawh. Aw, chu chu pawimawh. A dawt leh ah chuan ringtu chakna tur chu tawngtai hi a ni. Eng angin nge tawngtai ṭhin ka hre lo va. Covid lai khan ringtu ṭha kan tam khawp mai a. Thi kan han hlau mai mai khawp a. Nikhat ah chawi dawn chauh a tawngtai te pawh kha kan tawngtai ṭha khawp, chhung inkhawm lah kan ti ṭha. Mahse Covid a lo reh leh ta deuh a tunah chuan kan tawngtai kha nizan ka tawngtai kha ka amen lai pawh ka hre lo ri ring kan ti leh tan tawh a nih chu kan thlamuang tawh lutuk a nih chu maw tawngtai an thil a ti thei lutuk chuan tawngtai nasa ro zanina pawh kan sawi duh chu zanina lo inkhawm zawng zawng te member la te an ina in kal hunah maw an lu hian hup thak ula tawngtai ang tih tur a ni tawngtai miah miah ro hei hi Pathian in a hmanraw tangkai lutuk a nih avangin tawngtai tam rawh I nun a chak anga maw? I nun a chak anga nangmah hian chakna hnar kha lo chhuak dawn nih chu. Tawngtai Pathian i biakna a ni. Tin i tawngtai te pawh international rawh se. Lalpa min lo veng leh aw vawiin chu ti ring ringawt mai. Hei mahni bak pel lo. Vawiin min lo thuam la min ti la chutiang lakah chuan min veng rawh. Ti reng mai. Lalpa, ka tan i lu lutuk a vawiin chu ka hun ka pe che te tih ve tur nia. Pathian hi kan chhiah hlawh chei nasa lutuk a, Lalpa min lo veng leh rawh, hei chawkidar ang deuh lek hian min veng a, chu chu kan va tiang a, tiang deuh lekin Pathian hi kan dawr deuhin a lang tep thin. Pathian hi zah tur a nia, Pathian Lalpa, vawiin chu ka hun ka pe che aw, vawiinah ka hnathawhna, ka lehkha zirna i tan chauh ka rawn rinawm dawn a ni aw, ka rawn hrilh lawk che te tih ve tur a ni. Tu kan thian pang deuh mai thusawi dawn apiangin a rawn ding chhuak a, kei mi chak lo hi a rawn ti nghal ru. A sawitu ber pawh chak lo chuan a ngaithla duh chu kan chak duh awm lo tih kha ngaihtuah thlai ta. Min lo tawngtai pui la ti reng chak tum miah lo mental te hi awm a nih chu. Maw Lalpa ka theihna zawng zawng hi maw i hlutna te Pathian hrilh thin rawh i tan ka hlu tiraw Lalpa, vawiin chu hlut deuhin ka lo nung dawn ni aw, min lo chhinchhiah rawh aw, te ti tur a ni. Tin kan tawngtaina te pawh a international tur ni. Kan tawngtaina kan chhungkua bak pel lo te tam deuh em aw ka tia. Maw i tawngtaina hi a zau poh leh nakinah i mamawh huna tawngtai saktu che an zau ang. Hmangaihtu che an tam ang. Maw kan chhungkua lam a ni lo, member te bakah ram te khawvel hi kan ram a ni. Maw vai aniat pawi lo, thi deuh mahse pawi lo. Maw lam a ni lo. Hnam dang chu tawngtai sak lo mai ang nakinah tiang chi te ni lo. Khawvel zawng zawngin kan ram a nia maw? Helai pawh khan ram chanchin tha hrila tih kha Isua kha maw? Chu chu ni. Chuvang chuan kan kan tawngtaina te pawh hi midang huap zau rawh se. Kawnpuia upa pakhat an sawi, upa Lalkhawma an sawi chu a thih nia chanchin an sawi chu an chhungkaw tan tawngtai thupui a thawh ngai lo. Mi tan vek a dil sak thin an ti. A dam rei asin. Mi tana insen hi mental eng nge ni mental tan a tha tawp a nih chu. Tunlaia natna tam tak depression, anxiety a factor pakhat chu mah a ni inhmangaihna a ni. Ngati nge le, ngati nge le kei hi kei kei kei. Lal Isua chuan Maw? Khawvel chuan live and let die a ti thin. Keini chu kan dam anga James Bond-a ten an rawn uar kha. Maw? James Bond-a ten 1973 velah an rawn uar ta. Eh, keini kan dam chuan midang chu thi rawh se, pawi lo. Chumi hnuah let and let live. Eh, keini kan dam anga intibuai lo, thenawm te pawh dam se, keini pawh dam ila, i tian mahni ni ni nung ang u. In hmangaih vak lo a, mahni theuh a kalna a awm leh. Mahse kan Isua chuan die and let live. Kei ka thiang a mi dangdam rawh se ti. Chu nun chu Kohhranah hian kan kalpui nasat a, kei ka inphah ral anga mi dangdam rawh se i tih a i tawngtaina te i tlaivar tawngtaina avang hian mi an dam hnem tawh lutuk. I ngaihtuah chiang a em? In tawngtaina hei ka pi te ho te ka pu te ho te in tawngtaina avanga kan ram chhe tur a that nasat zia hi kan ngaihtuah ngai em? Tawngtaina te ngaihven tur a ni. Pathianin a chhang em tih te ngaihven tur a ni. Maw? Nge kan kan dil tawp Uri si lehkha zir kan sueng mai chhiar vak vak a hre chuang miah lo tiang deuh. Tawngtai vak vak a ngaihtuah zui miah lo tih awm thei nih chu. I tawngtai nei Lalpan a chhang em? I nunah a chhang em? Mi nunah a chhang em tih te pawh hi ngaihtuah tur a ni. Maw? Chutiang chuan tawngtaina a duh leh chuan inkhawm hi inkhawm hi a tha tawp. Hei ka pi pawn a lo sawi a nizan a lo en a, inkhawm hi dam reina. Aw, chu chu research base in ka sawi thui dawn lo. Inkhawm tam te inkhawm ngai lo aiin an dam rei zawk. Ei thi so aiin kum rukin nge kum sarih in kan dam rei zawk Pathian awm ring te hi. Maw? Chuvangin inkhawm hi a tha lutuk a ni chu. Dam rei duh chuan rawn inkhawm leh rawh. Kar leh pawh lo kal leh rawh. Maw? Zanah dar a rik chuan khawnge dam rei leh keuh tiang an ti la. I lo kal leh dawn nia. Maw? Ngei deuh ni chuan rawn inkhawm duh suh. Kan lo ti mai nge i ti anga sawm loh tur ni chu. Maw? Mahse, hmangaih i ngah sia, tiraw, hmangaih i ngah sia, chuvang chuan midang pawh sawm rawh. Chhan chu hei hi chu fact base a ni. Chuvangin inkhawm mi te an dam. Kohhran upa te pawh ka sawi thin. Kohhran upa te hi, pastor te hi maw chawh rualin an dam rei lutuk. Chuvang chuan dam rei duh chuan kohhran upa khelh char char ni mai. Nu ho te pawhin khel ve deuh sela tha mai thei. Engatinge kan tih chuan thil dang a ni lo. Pathian hian duhsak bik miah lo. An an nun hi midang tan an hmang nasa lutuk a, malsawmna a awm zawk. Hrethiam em? Chu chu a ni. Chulai chu pawimawh lutuk a ni chu. He hmunah hian chaw a awm a, dam reina a awm a ni. Tin, zai hi pawimawh tawp. Zai nasa rawh. I zai thiam lo pawn zai ngaithla nasa rawh. Zanin chu min awi mu turin khawnge pasal tha thawn thui ngaithla leh tawh mai tiang ti vel hi e kan nunah hian mak deuh chu hei tunlai lehkhabu in chhiar tawh mai te tunlai ka lehkhabu chhiar chu atomic habits ti nia atomic habits tih ka chhiar a chu chu atom tih chu in hre venga thil te ber thil te reuh te di thil te reuh te habit tha neih leh thil te reuh te habit tha lo neih hi maw a lo kal rei a a lo lian a Maw? A in ang leh lutuk. Meizial vawi khat i fawh hian i cancer dawn lo. One atomic habit a nih chu. Mahse i zuk i zuk chuan dam te in i cancer ang. A hnaih tlat mai. A chan chu a in khawl dawn alawm. Atomic habit kha awm ta alawm chu. Hrethiam em? Chuvang chuan thil tha hi habit a i neih chuan Inkhawm te, zai te habit a i neih chuan thil tha kha i nunah a lo inkhawl ang a, i mamawh nia a lo lang chhuak dawn nih chu. Graham Staines-a te pa fa an thah kha kan la hre mai thei turu, missionary pa fa te an thah kha Orissa ah khan. Khata an thah khan a nupui khan a ngaidam a nih chu. Graham-a nupui khan, Graham Staines-a nupui khan a ngaidam ringawt mai, ngati ngaihdam te ka hre lo a ti. Isua vang pawh ti lo, ka hre lo a ti. Mahse an han chhui chiang a, Graham Staines-a nupui khan chhui chiang a, a ngaihdam chhan an zir chhuah chu. A pasal thattute, a fa thattute a ngaihdam hma khan ngaihdam hi a lo ngah tawh lutuk a. Chu a ngaihdamna kal zel chuan harsatna lian thamah pawh ngaihdam theihna a thlen. Kan hrethiam em? Atomic habit. Chuvang chuan mi i ngaihdam theihna te hi maw i khawl bet bet chuan harsatna lian tham i nuna lo thlen hunah pawh i ngaidam thei ang. Maw? Chu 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 nun hi process nei vek a ni. Mizo chu Pathian thu vanga phut, pianthar phut, dam thut, hei thut thut vek. Chuvang chuan broiler vul hi kan duh em em, ei theih nghal thut thla thungah Mizo ar kan vul peih tawh miah lo nih chu. A hlawk lo bik lutuk a, aw an ke in len lei lutuk a. Tah chuan Mizo chuan thut vek hi kan duh chu chu Pathian thu hi a ni lo fo tih hriat tur. Thut a min tihsak pawh awm maw? Mahse kan nun zawng zawng hi process nei a ni. Hei zanina pawh hei kan chawina pa te hi a lian tha khawp mai. Entinan i engtik nia chaw ei kha nge heti em em a i thatpui ti ta ila aw December ni 22 tlai ami kha ti vel sawi tur a hre lo ang maw a ei a ei kha a rawn lianpui tam mai a ni. Chuvangin i inkhawm te i zai te hi maw atomic habit a inei ngai hriam i ti i ti anga i ti i ti anga ti chuan habit a inei anga i than lenpui anga harsat leh lungngaih nia thlamuanna inei dawn a ni. Love song i sak i sak chuan habit a inei anga a rawn inkhawl a inrawn inkhawng a ti chuan i lungleng chho tel tel anga i lak bawk si lo anga tah chuan i i hla sak kha a rawn nung anga aw engan nge maw khuanu hian hringnun hi a lo duan le inti anga khawnge hrui hrual a awm mai lo ami tih vel kha rilru khan awm tan tawh dawn nih chu a chan chu kha kha a lo kal thin nih chu hrethiam em habit vek ania chu chu nun vek zawk hi nia mahse ka sawi thin ka hreawm lain aman a ang chhungah min pawm thin tih i sak i sak chuan maw harsatna leh hreawmna khan i mittui rawn tla kiang kiang a mahse Pathian khawngaih in i hmu thung ang Chuvangin zai te hi Pathian hla ngaihthlak tam te a van tha. Love song kha i sak avangin meidil ei kal dawn tihna lam a ni lo nia. Mahse i sa tam lutuk a chu lamah chuan i in hmang zo ang tih kan hlau nih chu. Pathian hla hi sa tam la, ngaithla tam la, chu chuan i nun a chawi ang a, i rin aia i sanga i thlarau nun pawh a vawrh ang. Chu chu pawimawh em em a ni chu. Chuvangin biakinah pawh zai nasa rawh, i theih tawkin zai thin rawh. Hei kohhran thenkhatah chuan Zaipawlah nula ho tlangval ho an zai an Zaipawl an zai ngek a, a dawt leh chiah hlan tangila an ngawi daih zel. In ni ve ngai em? Mihlim in hla an an nawn phei chuan hmeichhe ho phei chuan an ti an khup sawk mai. Aw vanramah chuan lawm man in enga khatiang hla bu khup sawk ho chu in lawm an an kat hret ang. A chan chu in lawm a kim lo deuh nih chu. Aw, chutiang chuan Pathianah hian turu zai nasa rawh, Pathian tan inpe nasa rawh. Tin, Kohhran zirtirna hi, Kohhran zirtirna aia tha hi khawvel hian zirtirna tha eng nge awm tih hi ka ngaihtuah thin chu. Ka khaikhin thin. Hmelma hmangaih tih te, hmangaih, hmangaih. Indian Constitution ah eng nge kan kan ngaih pawimawh em em? Equality, fraternity, liberty chung zawng zawng chu Bible a inziak vek hi. Khawvela constitution tha zawng zawng hi hetah hian awm vek, Isua zirtirna vek. Chuvangin Kohhran ina min zirtirna hi hei hi thangthar te zawl buk a ni. Kohhran hi thangthar te zawl buk a ni a, hei hi i hlut thiam chuan i nun atana tangkai khawp ang. Aw tantu ah te pawh i rawn tang ang. Tantu i nih dawn te hian stage fright in ngah ve em ka hre lo. An puan zahna tangin i mu thei lo nghal em? I chaw i a tui lo em? Khawsik ang deuh ten a awm theih. Mak lutuk maw? Mahse maw pawnfen hmawr, puan hmawr phe lawp lawp a i rawn tan hi maw? Pawi ti suh. Krista tana i zah, Isuan a tuarna kha ngaihtuah chhuak thin la, saruakin a tuar, zangpharin a tuar. Chuvangin Isua tuarna ai chuan ka tuar chu la nep. Chu mai chu ni lo maw? Hetiang a ding thin, tantute thusawi thin ho hi MPSC te hnazawn ni khuah hian maw an lo lak tlak tlat a, hna hmuh nan a tha. Chuta tan chuan i lo practice alawm. Chuvangin spiritually in a tha a, thlarau lam thil in tha, khawvel thil pawn heng kohhran a hmanrua zawng zawng hi a tangkai vek, a pawimawh vek mai ni chu. Chu chu ni. Tin, nupui zawn nan a tha khawp mai, kawppui zawn nan tih hi ka a hmu chiangtu helai pawh thu ve a. Hmu inmang lo zel chu a harsat vei ka ring deuh a hei hmel ka nen hian ah keimahni lam pang type ve tho hi nia. Mahse zaithiam an deuh niin ka hria. A zaithiam pawh ka ring deuh. A kan sawi duh chu chanchin tha avang hian kan nun hi a vawn mawi thei tru. Tunlai chu hei pu duhte te kha ka hei example ka hmang lak lo mai mai a. Tunlai chu in hei article ka ziah leh tum chu inneih in ti chak awm tih hi nia. Tunlai chu inneih hi ka chak leh deuh tlat mai a. Pahnih nei an pal bawk si lo, khalai kha ka buaina lai tak a nia. A chan chu tunlai inneih ka chak leh em em na chu tunlai inneih hian inneih an ti chak awm a nih chu. Min inneih ni hian chanchin tha an puang tawh a nih chu. Inneih ni hi chanchin tha hril nan an hmang tawh a nih chu. A pui hi ka ti lo, mi hian nuam an feel veng veng mai a ni. Maw? Ka a tam mai. Mahnia Champhaiah kemin kan han kal a, kan chaw-ina ten chhungkua te chu an han hmuh nawm khawp a. Kristian chhungkua nih hi a chak awm ka tia, an inbiak dan kha a nalh lutuk a maw? Anni chuan tian an ti, a tho hmasa apiang hian a lo tho nunung hi kan an lo thawh hian Isuan a hmangaih che, kei pawn ka hmangaih che ka in intia, ka hei kan nute nen hian i biangah kan inchuk paih zel an han tia. Ka ngaihtuah ve, keini te chu turu, tho rawh, tho rawh, mu rei lutuk, kan inbiakna hmasa ber kha a in ang lo deuh em aw tih te kha ka ngaihtuah. Isuan a hmangaih che, kei pawn ka hmangaih che a ni ta, a inchuk lai te kha zir tur a tam a, hei Kristian chhungkaw din thar leh te kha min ti chak a nih chu. Maw? Mahse chu pahnih neih kha rem ta chiah si lo kan la ti e nge han ti a mawi pawh kha a ni tel a, a ti tur te chuan lo hmanhmawh teh u. Aw nuam deuhin Kristian chhungkua maw? Chuan pakhat kan kal ve lehna chu hall ah a inneih a, kan hlimpui kawm a, kan zu kal ve thlap a tha kan ti khawp mai a. Mahse tlai lamah hian min ngaihsak lo tul tul a, zan lamah chuan le party an tia, after party lai han an tia, a rei tul tul a, a bra a tam tul tul mai a, an thli ker ker a, an thli ker ker a, an lam hniam tul tul mai a. Ka ngaihtuah, tunlai inneihna te ka ngaihtuah thin a. Tunlai inneihna in trending bachelor night tih vel kha Kristian dik tak ho chuan an kalsan leh tawh a. Tichuan nuam deuhin hlim deuha inneih khan an hmang leh tan tawh nih chu. A van tha turu, a van lawmawm. Chutiang tur chuan aw an in hei an an in hmangaihna te an nuam ngawih ngawih kan zinpui hei chu kan rawngbawlpui te an awm a. Ih hei te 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 ang deuh chi nula tlangval hi kan zinpui thin chu. An han in ngaizawng te a ngaihnawm tawp maw? Zan in engti ngei zai an tia tikhan rawngbâwl te kha an in share thin nih chu eng nge ni inngaihzawn kha an ti nuam thiam lutuk a. Chu chuan a patling kha ka lo ni tawh se inngaih eng nge ni nupui nei te kha kan chak leh deuh ut ut na chhan pawh chu zawk ah chu ni ta. An in ngaizawng thiam lutuk a nih chu. Enteh inneih nia Pathian faka lama zai te fa nge ni i chak? Bachelor night te after party nena zu nena ti thin te fa nih i chak tih kha ka ngaihtuah na awm a ni. An fa te kha lo piang ta se piang van nei an in tih hlei ang em tih te kha ka ngaihtuah a nih chu. Chuvangin kan ramah hian Christian family din tur hian haw u, i Christian ang u, i uar ang u, kan inngaihzawn te hi turu hlim deuhin zaninah pawh i in text leng a emaw i inbe leh ngei ang rawn ringhlel type che a a rawn sawi leh chuan kan kalsan tawh tih i lo hrilh dawn nia. Speaker in hlim tur a ti in tih kha in hrilh dawn nia. Aw tin tun la kan kan ram hi kan chhe nasa tawh lutuk a nau eng ani nau piang kan tlem pali tal neih nge nge ngai pathum chuan kan survive zo tawh lo ang kum 11 chungin mi sing sarih leh tih kan thi sangni sawm leh sangni sawmni pakhat chung khan mi 1156 kan thi Kan thin a sel tuk. Chuvangin kan pian tam ngei ngei ngai. Kristian kan punna tur leh chanchin that darh zau nan maw zan inah lo sawi dun rawh u. Mipa ho a bikin ka chah duh cheu. In bialnu te hnenah kan inneih hunah chuan a lo berah pali Ai a ti chuan out ni mai. Men ro. Aw ei tih chuan pawi lo pahnih te ti du du suh. Maw? Pali tal ram leh hnam tan Pathian rawngbawl nan maw a ngai. Chumi ni lo chuan maw enteh kan min min hnaihtu hi an pung chak lutuk a ni aw. I ngaihtuah ngai em? Tunah pawh hian kan inthlang chiang a, engemaw zat hi mla an rawn ni zel dawn tawh a ni aw. An tanrual thiam hunah phei chuan an tam dawn lutuk. Chuvangin ram hmangaih nan hian Hmeichheu pawh ka dul a tial ang tih vel mai mai buaipui lo tur. Ram hmangaih nan ti leh phawt mai ang aw, nei leh phawt mai ang. Kan ti nge nge ngai ni chu. Maw ram hmangaih a ngai. Aw mini dul a tial ang ti pawh savawm ham na in ti ve chang chang anga duh leh pawi lo reng reng kha ka chi maw. Ram hmangaih na turin chan kan lak a ngai. Chu chu enteh khawvelah hian Muslim country France ram buai tawh zia kan hria em? Ngaihtuahna tak tak hi hei a ngaihthlak nawm zawngin ka rawn sawi mai mai a ni kha. Ngaihtuahna tak tak kan sen a ngai. France ram buaina ber chu Muslim ho an tam lutuk a ni. Nupui pahnih pathum an nei, an piang char char a. Maw? An tuar chel em em. Mizo Kristian chu kan tuar chel lo reng reng. Harsatna kan nia. Pathian a awm lo mun le kan ti nghal si. Pathian kan dim nghal zel. Anni chu kawng dungah an riah pawn, mi bathlar an riah pawn an Pathian an phatsan ve lo. Kei chu ngati nge ngati nge kan ti zel. Tuar an chhel lutuk a, an punga khawvel ro hi an rel dawn tlatin a lang a nih chu. Chuvang chuan Kristian kan tamna tur chuan missionary i ni thei lo nih pawhin pianpuna hi chuan hma kan lak a ngai. Tru, chulai chu pawimawh lutuk a, nupui pasal zawng kawngah aw nuam deuh leh ngaizawng rawh u, inhau thin in lo awm chuan zan in atangin inhauh theih loh. Aw, relationship hi a tha tur a ni. Chuta tha tur chuan Isua i neih hmasak ber a ngai. In inngaihzawnna inkarah Isua awm sela, in hlim zawk daih ang. Isua. Le, a tawp berah chuan Isua, i Isua chhandamtu che hi tinreng damdawi a ni tih lai te ka sawi duh ni. Zaninah hian induhkhawp lohna i nei em? Harsatna i nei em? Buaina i nei em? I nun chingfel tura tih theih loh awm i ni hria em? I nun thlak danglam thei tur thil dang hi awm tawh lo a i ngai em? I natna a ni thei a, i ngaihzawng chungchang a ni thei a, i zirna a ni mai thei, inchhungkua a ni mai thei. Harsatna kan neih a inang lo ang. Zaninah hian anxiety te, stress nei te, tin natna benvawn nei te, hri tha lo kai te pawh i awm mai thei. Chung zawng zawng chu ti dam turin thil theih tawh loh a awm em? Pathian thu chuan inthlak danglam theih loh a awm lo. Tuna harsatna kan tawh tam tak hi tawrh lai chuan nuam lo mahse Pathian hmanrua ni thei tih zawngin lo ngai hmasa phawt la ka duh ni. A chhan chu Josefa kha lal ni turin, Aigupta ram lal ni turin a lalna remchang tak chu dawt a puah a ni. Mi tluang pangngai ni se, mi tha pangngai angin awm se, Aigupta ramah a lal lovang. Mahse, harsatna leh buaina hmunah chu Kristian tlangval chu hnih hnuh luhin a awm a, chu ringtu tlangval chu hnuh luhin a awm a, jail atang khan a ni. Ropuina a awm ni. Chuvangin tuna i harsatna tawh mek hi Pathian pek che emaw sual avang ei tura demna tur lam ni lovin Lalpa chuan a tha zawngin a hmansak thei vek che. Pathianin chher chher len nan malsawm dawnna kawngka a la awm aniang Lalpa beisei rawh. Chutah chuan Josefa chuan engmah sawisel loin Pathian aw Lalpan ka thatna turin a rel zel ang. Pathian chuan ka tan thil dik lo a ti ngai lovang tiin a ngaihtuah tlat a, mental hi dik lutuk a. Tichuan Pathianin kum 30, kum 70 atangin hrehawm a tuar a, aw kan sawi bul hret, kum 70 a nih hma zawng khan synagogue ah a kal thin a, biakinn ah a kal thin a, a nu leh pa Pathian thu hrilh a awi a, tichuan fiahna kum 70 atangin a tawng ta a nih chu. Chu biakinn Zion khawpuia a lo kalna leh nu leh pa thu awina chuan a chhan ta a nih chu. A chhan ta a, Pathianah rinna a a sawh nghet a, harsatna unaute duh loh hnawlin a awm a. Maw Potiphar nupuiin dik loin a puh a, tin jail-ah a tang a, chutianga harsatna a neih pawh chuan Pathianah khan a rinna a sawh nghet hman. Zanin ain Lalpa i rinna hi i sawh nghet em? A sawh nghet atah chuan chu chu harsatna chu Pathian a awm ang. Pathian engtikah maw chuan ka tan a la thang tih kha a ngaihtuah. Kum 70 atangin kum 30 zelah tang nih chu. Kum 13 zelah tang a eng nge ni harsatna a tawk, buaina a tawk. Kum 13 harsatna a tawh hnu khan kum 110 a dam. Kum 80. Kum 13 chhung a hrehawm khan. Kum 80 lal a ni. Chumi atan chuan tuna hrehawmna te manganna i tawh tam tak hi Lalpan khai chhuahna che ah dinhmun ropui zawkah a hlan tumna che hmanrua a ni thei. Lalpa lo intichak la, beisei tlat la, amah ah chuan nghak la, a tanpuina beisei tlat la, i hringnun hi Lalpan a la chawi sang ang che, amah i neih tlat chuan. Chutah chuan chu mai chu la ni hleinem tiraw, mi pakhat avanga danglamna, the power of one, Josefa vanga danglamna thleng hi sawi hmaih thei ni lo. Engvangin Aigupta ramah kum sarih an ṭam. Mitthi tam tur zia ṭam kum sarih tla dawn. Chung zawng zawng ṭama thi tur chhan chhuaktu chu mi pakhat Pathian thu awih vang. A pa te leh a chhungte ṭam thi tur chhan chhuaktu chu an duh loh Josefa kha a ni tlat. Chuvangin nangmah avang hian i chhungte an la thaw veng ang. Nangmah vang hian i tawrhna te, i i tih hram hramna te, i chhel hram hramna te, i Pathian thu awih hram hramna avangin kan khawtlang, kan ram, nangmah nun ngei pawh danglamin a awm anga Pathianin ropui zawkin a la chawi sang ang che. Chu chu i Pathian a ni, hmangaihtu Pathian a ni. Chumi ni vang chuan zaninah hian bei beidawng suh. Maw Pathian hi tinreng damdawi a ni. I natna tinreng, i harsatna tinreng, i rilru chak lo. Maw i nuna i duh loh thinchhiatna, thik thuchhiatna, elrelna, chung ang zawng zawng i nuna tidam turin kan Pathian hi a chak tawk. Chu chu i Pathian a ni. Hmang tangkai thin rawh. Ring la, hmang tangkai thin rawh. Faith, rinna, faith hi hmuh chawp a rin a ni lo. Hmu lova dai ngamna a ni. Chumi hmunah chuan faith in kal rawh. Chu faith a i kal ngam chuan faith a kal nasa piang Bible ah pawh fak an hlawh ang. Chuvangin i hring nunah hian rinna a i kal nasat ngam poh leh Lalpa mah Lalpa ah hian i rinna i ngah tlat chuan maw i rina hi a rawn thawk ang. Nangmah lam chu i rin tlak lo vang. Mahse i rina hi a rin tlak. Nangmah lam chu i induh khawp lo ang. Mahse i rina hi a tha em a, a rin tlak em a, a hmanrua tan lo chang rawh. Tunlaiin Setana leh a hmanrua te maw virthi in a len ve mai thei che. Maw tunlaiin a lar deuh hleng in a themin a thawiin kan sawi ange. I lo virthli ve thei a. Mahsela Chu lam chu mi tam tak hi Setanan hmanrua tam tak, mi tam tak a nei. Chung zingah nang Pathian hmanrua faith a i kal nasat chuan Pathian hmanraw ropui tak i lo ni ang a, kan khawtlang tan, kan ram tan, Pathian tan i hlu dawn a ni. Thu kan sawi te Lalpan kan tan mal min sawm sak rawh se. Amen.